Chubei ule, vawiin hi June ni 20, 2026 inrinni a ni a, kan awmna lai hmun hi Lammual a ni a, tunah hian Horticulture Fair hman mek a ni a, a vawi sawm pathumna a ni a, vawiin hi a ni tawp ber ni, a last day a ni a, heng laiah hian a chheh velah hian mi tam tak he fair chhimtu hi an awm a. Hei tun kar chhung hman tawh nia vawiin an intawm ni ah hian helai lam mual leh chheh velah hian he fair chhimtu tam tak hi an awm a, keini pawhin he fair hi eng ang takin nge mipuiin an hlut a eng nge dinhmun tak en chiang turin kan luh chilh dawn a tunah hian a chhung kan lut dawn a ni. Aw helai ah hian kan hmuh ang hian eh pangpar tiak chi hrang hrang leh eh thlai tiak te helai hian an lo intlar phei a helai hi gate atanga luh a eh a hmasa ber leng a ni a helai phei ah hian pangpar tiak leh thlai tiak chi hrang hrang an lo inpho a hei. A inhralh thei hle a ni. Umm. Umm. Umm helai hian pi va hming hi a awm a, kan zawt lawk teh ang hei ka pi. He fair ah hian enge i inhralh thei em? Inhralh ve e. Umm enge a hlawk thlak i ti em? Hlawk thlak teh reng mai. Aw lo inhralh teuh rawh aw. Vale. Umm. Umm kan phei zel ang a, hei helai hian pangpar tiak hrang hrang zuartute leh eh a leitute ti hian an intlar phei put mai a ah an tam deuh hlek a tlemin a tawt deuh hlek a kan tawng te pawh hi hriat a har mai thei ka pi khan kawm ve leh teng enge ka pi i inhralh thei em? Aw teh thut chauh chuan hralh ve che ve aw kan inhralh thei khawp mai. Enge mipui in an hlut tawk in i hria em? Aw mipui hian min hlut pui a hei an rawn kal sup sup reng mai ni. Awle aw lo inhralh teuh rawh aw. E ka lo e. Umm helai hian kan lut phei zel ang a eh. Aw helai hian Pu Cassia nen kan inhmu hlawl mai a umm zawhna han kan zawt lawk ang a he horticulture fair hi eng i hmuh dan mi an hrilh teh. E aw nia hei mi taima leh huan siamtu maw te kut chhuak hi eh tui ti takin lo lei la lo ei la tih ka duh tawk viau a ni a va chin ha lam pang kha chu kan hman ve tak tak lo a maw siam salem khawpui tual nuamah lo leng ila an kut chhuak kha a tui tha tha kha lo lei lo ei la tih kha ka thupui a ni e ka lawm e. Awle awle kan lawm e. Pangpar leh thaihriak chi hrang hrang ti hian a intlar phei put mai a umm ka pi kan zawt ve leh lawk ang e enge inhralh te har em enge inhralh hnem em. Aw ei kan inhralh tha ve reng mai. Umm mipui hian an hlut tawk in hria em he fair hi. Ei an hlut khawp mai. Umm enge pangpar nge thaihriak eng ang nge i zawrh ho hi. Plants lampang a ni e. Umm plants lampang maw? Aw awle awle lo inhralh teuh rawh aw. Awle. Post lawk la. Hei helai hian a chhung kan han lut thuk zel a heng laiah hian plant chi hrang hrang leh ah pangpar chi hrang hrang an lo zuar teuh mai a hei umm a mawi nasa mai a hei plant chi hrang hrang leh ah Christmas tree ang lek lek te leh thil hrang hrang an thuriam te a ni hei ka pi kan zawt chin teng ka pi inhralh a har em. A ziah ang reng khawp mai. Eng ho nge i zawrh hi eng plans ho nge? A in ang lo nual mai hei zizi tih te chawmau te parlour palm tih te anthuriam te cobra fan tih te a ni. Awle awle aw lo inhralh teuh rawh aw umm umm aw heng laiah pawh hian hei ti hian plans chi hrang hrang an lo zuar teuh mai a aw ka pi kan zawt ve lawk teh ang. Aw umm awle henglai hian kan lut phei zel a hei ti hian eh a zuartu leh a mipui a chhimtu mi tam tak helai hian ih an kal nasa mai a aw ka pi kan zawt lawk ang e enge ka pi inhralh a har em? Har lo ve inhralh a zia ve khawp mai hi. Heng ho hi in plant zawh hi eng ang chi ho nge? Hei hi grass a nia hei anthurium hei hi hydrangea foreign tha ho kha a nia. Awle, anthurium leh grass leh a pangpar chi hrang hrang lei duh kha tan kha chuan helai hmun hi lo pan tawp mai tur a ni. Aw lo inhralh teuh rawh aw. Awle awle kan lawm lutuk e. Aw aw pangpar hian ah kan nun te hi min ti hlim em em a mihring nun hi min ti hlim hle a ni pangpar mawi taka par te ah han thlir a han hmuh hi chuan kan nun hi a ti hlim em em a ni aw he lampang pawh hi a leng khatna kha la ni zel a ti hian pangpar zuar leh plants chi hrang hrang zuar ho ti hian helai hian a intlar phei a raw engemaw zat hi leng engemaw zat hi helai hian an intlar a tichuan ah a leitu leh zuartu te pawh hi ti hian a inkal pel zut mai a ni a thlang lamah hian lut pha leh zel ta ila tha awm e. Aw helai hian ah department concern ho an lo awm a helai hian ti hian horticulture department tih a ni a helai hian thawktu mi engemaw zat an lo thu bawk a aw helai hian a buaipui tu te pawh tam tak an lo awm a henglai hi aw ah thlalakna hmun photo booth te pawh a ni a ti hian. Hei a thenin thla an lo la a helai hian big screen ah mawi takin an lo display bawk a hmuh a nuam hle a ni tichuan he lampang hi an hawi chho leh ta ila helai hian mark events tih hi kan hmu a hei hi an ni hi hemi eng nge ni tunlaia khawmpui leh eng emaw ih thil lian tham a awm a a buaipuitu leh. He ruahmanna siamtu an ni a, he mipuite pawh an lo hre zel ila tha awm e. Zawhna tawi te, i he fair hi engtik atang nge in tan kha? Ni 17 atang khan. Aw, vawiin hi a ni tawp ni a ni maw? Aw, vawiin ni tawp ni. Enge mipui hian an hlut tawkin in hria em? Nia, kan beisei aiin an hlut kuminah hian maw? Hei a hmun hma te hi lo rem bawk sia maw? Ih. Naupang thleng hian nuam an ti. Visitor hi kum dang aiin an tam, sales pawh a tam. A lawmawm hle mai hei, vawiin an itawp ni ah pawh hetiang hian mipui tam tak an rawn kal a ni a, he fair hlawhtlinna atana in thawh rah te, in thawh nasat zia te kan lo hria a, a inchungah pawh lawmthu mipui aiin kan sawi nual se. Aw kei ni pawh kan lawm e. Tikhan he lampang a chhungah hian helaiah hian lut phei leh ta ila tha awm e. Umm helai hian plants leh pangpar chi hrang hrang kha a lo awm leh lo la intlar zel a hemi ih a fair ah a hmun chan ve ang vel hi pangpar leh plants zawrhna hian a khat a hei henglai hian mi tam takin ti hian pangpar ngaina tute leh hei plants ngaina tuten an lo lei sup sup mai a hei ti hian. A mipa leh hmeichhia pawh sawi lovin ti hian an lo lei sup sup a aw ti hian hemi hemi chin he lampang kan hnung lampang chin a hi eng nge ni a store pangngai ah chi hrang hrang eh district hrang hrang atanga rawn kal te an inpho ta tih a store hrang hrang ah hian heng hi kan han en ve leh thuak thuak dawn a ni. Aw heng laiah hian hei ti hian eh stall chi hrang hrang tih kan hmu a helai hian eh kim kim food processing tih te eh cooperative society north vanlaiphai tih te tin SK bamboo vinegar tih te ti hian local all natural soda tih te ti hian eh kan hmu a a mi chi hrang hrang in ti hian thil zuarin stall siamin an lo awm a hei mipuiin an hlut hle a ni aw helai kan phei zel ang. Umm helai hian hei eh D_H_O Mamit tih te D_H_O Saitual Kolasib leh Lunglei tih alo alo awm leh a aw helai hmunah hian hei thil chi hrang hrang eh thei lampang te leh ah eng emaw ih an siam chawp ang chi kha ih an lo zuar nual mai a hei mipui pawh an hlut hle lamah hian. lut tha leh ta ila. Umm helai ah hian thalai thenkhat hip deuh tu tur mai chu hei Trump wine kan tih ang chi te leh Isabella kan tih ang chi te kha helai hian a lo tlar tur mai a hei hi tute emaw tan chuanin kal chak awm tur tak a ni a anni pawh hi lo dawr ula D_H_O Champhai an ni a enge inhralh te har em. A har lutuk lo e sir. Enge ni hei ah thalai leh nu leh pa te thleng pawn an duh niin kan hria inthil zawrh hi enge ni a hralh a kal viau ni maw? Aw a bikin tlai lamah hian kan hralh kal zual a maw kan product bik hi. Eng vawiin phei chu last day a ni a an rawn kal nasa viau tur a ngai ila tiraw tlai lampangah chuan. Aw aw. Lo inhralh teuh ru aw. Awle awle kan lawm lutuk e. Helai hian D_H_O chhiaha tilawm leh a chuan a thlangah hian State Bamboo Mission Mizoram tih a lawm leh bawk a eh thing leh mau atanga a thil chi hrang hrang siam na kha a ni a ih helai hian hei an lo lun khawp mai a umm hei zawhna pakhat emaw pahnih lek kan zawt teh ang aw ka pi eng nge ni hei thil siam hi a hralh thei em hralh a kal em. Aw hralh a kal khawp mai hei eh a bik takin kan tho sihlo eh. Bamboo atanga siam maw bamboo nawi atanga waste waste management hian bamboo nawi atanga siam chuanin citronella nena eh tih pawlh mizo siam ania hei hi tuma eco guard solution siam ania maw hei hi sairanga an siam ania sawmnga chhungah a awm a sawmnga man vai ta leh ngai lovin mizo siam an siam tawh mizo siam tho si hlo duh tan chuan helai hmun hi lo pan tur a ni furniture zawng zawng hi mizo siam vek ania lei thei vek aw. Aw helai hmun hi a duh tan chuan in lo pan ngei ngei dawn nia hei state bamboo mission Mizoram tih hi in lo pan theuh dawn nia. He lamah hian a pawn lam a pawn lam hi han hawi kual leh thuak ila a tha awm e. Hei helai hian. Hei ah a pawn lampang kha a ni a ti hian mi tam tak helai hian an inpho a tin eng nge ni hahchawlh nan te mipui han hahchawlh nan te hei helai hian an awm a. Tuam i ti em eng nge ni eng nge i lei kha um um eng nge ni i va lei tui awm ve eh eh um um awle awle um. Helai ka pu hi kan zawt lawk teh ang ka pu eng nge ni he fair hi a hlawk thlak i ti em? A hlawk thlak e hei a tiang ang han nei ve hrim hrim hi a tha khawp mai. Mizo thil thar te hetiang a duh duh a kan han pho chhuak a kan han lei thei te hi a lawmawm hle a ni tiraw? Ni e a lawmawm khawp mai hei aw keini pawh kan han fang kual a hei. Awle. Khawi atangin lo kal? Luangmual atangin. Aw Luangmual atangin awle kan lawm e. Helai hian phei zel ila ngawr ho tupa hi kan zawt leh lawk teh ang enge ni hei vawiin fair hi a nuam i ti em a hlawhtling i ti em? A hlawhtling in a nuam khawp mai aw. Mipui hian kan hlut tawk in i hria em? Kan hlut thiam viau lo in ka hria aw. Chuti zawk maw? Ni e hei Mizoram chhunga kan thil chi hrang hrang han pho chhuah te kan thil thar te ti hian kan han inhlut sak a enge khawi tang i lo kal? Keini hi Aizawl atang tho chuang kan nia. Aw. Hi kan awm ve a ni. Awle awle aw a lawmawm e. Helai hian plane zawhna lamah hian hei mipui tam tak thil leiin an lawm a hei helai helai chhungah hi helai vel bawr hemi pheiah hi plane zawrhna leh pangpar chi hrang hrang zawrhna kha a ni a hei mipui hian an lei nasa khawp mai a hei ehh thil thlai tiak leh a pangpar tiak tih te ti hian an lei nasa mai a ni. Umm hei helai ah hian an lo lei nasa mai a hei thlai tiak chi hrang hrang helai hian a lem nen an lo tar a. Hei hei hi a kal viau ni tur a ni a lem nen an lo tar a tih hian thlai tiak umm hei nimbu tiak tih te avocado tiak te hetah apple valencia diamond guava tih te lawngpar tiak tih te a thil chi hrang hrang helai hian serthlum tiak te aw star fruit tiak te a ni aw ti chu hei helai hian thei ngaina tan chuan thei chi hrang hrang tiak helai hian lei tur a awm a nih hi helai hi pan tawp chi a ni helama piahah hian khan tiang ang bawk kha thei tiak chi hrang hrang a lo awm leh a eng a ni thianpa hei in thil zawrh hi thei tiak te a ni maw eng tiak te nge ni hlawm a tiak pangngai chiah pawh a ni lo kawlawm kawlawm leh graph deuh vek a ni eng nge i inhralh thei em a pangngai ni mai a a kal ve reng e mipui hian kan hlut tawk in i hria em he fair hi tum tum chu hlut khawp mai hei tum dang ai chi tum dang tum aw tum tum dang aiin hei tum kum chu kan tam zawk in ka hria mihring pawh maw a phun leh atan te an lei hlawm em umm a tam zawk hi chuan lei aw lo inhralh teuh rawh aw awle awle. Helai hian a chhung hian lut leh ta ila umm mipui an tam khawp mai a tihian an inkal pel sup sup mai a thil lei tur leh lei tur lem lo te pawh tihian helai hian. An in sul per zut zut mai a ni. Helaiah hian Zo Awmawi Hualngo hmun a lo awm ve leh a hei. Hei hi tun stall ah tun fair ah chuan a kal pawl tak a ni a. Sap thei tui leh lakhuih thei tui ti hian vur vur tlang nen ice nen ti hian an dah vawt char char a a in nghal thei a. Hei hi thalai nula tlangval leh nu leh pa te pawn an duh khawp mai a hei hi khawlum ah khawlum hnuaiah chuan han in nghal kha a tui duh khawp mai a eng nge thianpa a inhralh thei em? Ah pangai ni mai aw Pathian zara. Hei an lei duh viau a ni maw? Aw duh ve tho mai aw hei kan van nei. Hei hi Mizo siam sap thei tui leh lakhuih thei tui kha a ni a eng nge ni hriselna atan te pawh tha viau tur a ngai ila tiraw? Aw tha ve khawp mai aw. Khawi lam product nge? Keimahni hi hual ho hunah kan awm lo chuan keimahni siam, keimahni sawr vek a ni bawk e. A nih tak chu e, lawmawm hle mai lo inhralh teuh ro aw. Awle kan lawm lutuk e. Helai hian phei leh ta ila hei helai hian ih Bawbawii food processing tih te Vankal Agro tih te Reiek Aieng tih te tikhan helai hian store chi hrang hrang thil chi hrang hrang zuarin a lo intar phei leh a. A mipui hi an tam khawp mai a, he fair hi kan hlut viau a ni. Umm tin Mizoram chhung mai bakah Aizawl khawpui chhung mai bakah ah hnam dang hmel hmuh tur te pawh a awm a, eh he fair hi kan hlut tak zet a ni. Helaiah hian AHN Veterinary Department Vety Department an awm leh a helaiah hian artui layer brown layer tui aw a plate in an lo zuar leh a tichuan helaiah hian a chi hrang hrang zo meat tih te sausage tih te umm umm aw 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 eng nge in thil zawrh ho hi ka pu min hrilh thei em? Aw kan thil zawrh ho hi hei ZPDS tan hrilh maw brown layer tui sawi tawh ang khan a nia chuan heng hi research base Mizoram leilung tlak cham awm thei a khami research an tih hnua ih atanga ih eng nge ih an siam maw mineral mixture ran eh vawk tan te bawng tan te ang khan a ni ta maw hei hi PhD research base a siam vek a nia Mizo doctor maw veti doctor in ih an an ti a ni ta a chuan helaiah hianin Zonu meat a ni bawk a a siamtu nu hi doctor tho a nia ani pawh hi eh meat science lampang ah maw ani pawh hi specialize a ni ta a chuan hei chi hrang hrang a products ho te ah vawksa te tin arsa tih te hang ho kha a ni hlawm a chuan he lampangah hianin hmuh ang hianin national insurance tih ah te nena kan. Tangkawpa kan insurance tih maw ran insurance tih theihna hrang hrang te kan han tarlang a bawng kah rai vawk kah rai tih te maw chuan ASF awareness tih te ho te kan han ti a nih hi a nuam khawp mai hei. Nangmahni Mizoram sorkar hnuaia Vety Department aiawh tawp khan Vety Department aw aw. Chuan vawiin a last day a ni a, vawiin atan bik hianin eng nge discount te awm em? Aaa discount ang hran pah chuan awm lo mahse hei artui tank te hi chu ih ni dangah chuanin zathum sawmruk a kan zawrh thin kha zathum sawm ngaiin plate khat hi cheng sawm zelin plate khat a discount zel ta maw aw hei an inhralh ve nual tawh min hlut chak a mipui ten kan lawm khawp mai aw. Aw brown layer a tui duh tan chuan plate khat zathum sawm ngaiin helai hmunah hian lei tur a awm a, a mipui te khan in lo ei sup sup dawn nia. Gate atanga luh thlak mai khan a lo ang mai a ni. Aw tikhan helamah hian ah hma lama kan hmuh tawh ang khan hemi a bang pheiah hian ti hian stall ih eng emaw zat a intar phei leh bawk a helai hi kan luh tanna kha a ni a ti hian hemi chhungah hian eng emaw zat eh stall siamin ih an intar a mipui hi an tam hle a he fair hi umm kan hlut hle tih a hriat a. Eh a tawp lam kan lo thleng dawn ta mai ang a hei vawiinah eh thirteen horticulture fair a tawp ni Lammual a hman mek chu eh a lo ni ta a helai hmuna mipui eh kal zawng zawng te leh he fair hlawhtlinna atana thawktu zawng zawng te an fak awm khawp mai a he fair hi eh vawiin tlaiah tawp mai tur a ni a hun tlem te a lo awm a. He fair hi lo tlawh theuh turin hun tlem te lawmah hianin mipui te pawh kan sawm cheu a, kan channel te min lo thlir sak thin avangin kan lawm em em a, min lo thlir sak chhunzawm zel tur pawhin kan sawm cheu a ni, kan lawm e.